pusai mingliana thilton tun rum chu pusai mingliana chanchin hian bengin ti tlai le don te ang amanen hian in report thatak kan nia chu wang chuna mingpo hi a mingpa ngai karon ta lang mai dona poya ti lo tura ngai maila amana soyang hian karon da le mayange tum khat chu kan chekina chia deuh hlek to wangin chekin sakkan tum veya kapa nen chuan chekin chak tur chu put tur kan zonga kan khomar lam thlobuwa kumruk leng vel fazai mual kan tia chuan thingtuai thaem e mai mun chu kan mu fu ta parcel le sine tuai vel chu alo ding sung maya sine le parcel thing hi ruwa tuyan ngamin an nget ve mai mai lowa chaklak thuratan chuan kan thing du berani thina han thu cholin chakla tur jong kanin ruwa mana kan pa pha po chuan chan kanin sema kein ka sa ta ka pa chuan apil chu lo thel thonga kan mohun chu tlai to bok nen kan man tok chu kan sat khola a mun chu alo rem lu tuk lo bok nen thing thel la angai ve zel bok sia kan la man tlem viau mai ti chuan kan du to ka atuk lamalak chhun zom le atin kan ho san ta atuka chuan lak dai man kan tuma wang chuan tuk thuan chu kan bar ma dewa a mun chu alo hnai zok zok lo nen ma taka chuan kan chuak ta ni darkar khat don chu kan lo me a mun kan thlen chuan rei vak lo chu han thu than da in kan la tran ta chutia noi lama cha kan lak thak thui deuh nuwa chuan ka thing ki tur pia thing chu thing ka sa rual chi a hian a phun thum le du tu thin hian ka hreta ni chu amak chu ka ti deuh hlek pok nen ka pa chu ka ko pheita enge niang le ka han ti chuan ka pa chuan a koronga son ichem sari kha awain so kho kani mai theyani adang kha sa zel photte ang atia kan sa chhun zom le ta ni chutia a hnuai lama kan lak thlak zel lai chuan chu thinga tang chuan tui hi aron chuak tur tur maya vok a han thori su suang mai hian ari deuh su mai le ngala tui chu a chuak ve reng bok nen ka chak lak po ngai sak lo chuan ka en reng ringot mai ni kapa chuan abula thingzai tur lian thade mai chu enin hei hi naktu chu vakitila thang ati ta dai maya tuiron chuak po chu angai sak vak me lowa ti chuan kan hoa chak te kan langa ta bok nen atuka chuan kapa thing soi ki tur chuan kan pa fa bok chuan kan chuak le ta ni amun kan thlen chuan rei vak lo cholin thing ki tum chuan kan chek tana alian thaviau maya kapa nen chuan kut kan sui zom point kan kwa phak lowa chutianga kan che lo lai po chuan ambul maya thinga tanga tuilo chuak chu aron la chuak reng maya arim chu a cheviau mai le ngala tok fanga chuak tu ang tia chuan chu thing chunga tang chuan enge moni hi aron ribar bar maya aria chuan tuikang to lampanga sanga ahanin perile bar thin ri hi angkati viau mai kapa nen chuan enge moni don ni zaitlak don lo poni se enge hriata cha ko me mai kan ki thlu hrim don nia tin ki chu kan tum ru hle maya kan han che tak lo lawa chuan kan thing ki tum jok chu kan ki thlu ta alian boka atlori ro aru maya atlu thomut po chu rap thla khopin atluring theyani chhun chofak te lo hun ta bok nen kan chu phone te chu kan bara kan chu bar lai po chuan kan thing ki bula thinga tang chuan tui chu alaron luang chuak reng maya a chunga po chuan enge muni tak chu awmani nge yang ari le bar thina a tuiron chuak la chu arima chero pui bok nen cho po a hla deuh hleka chuan kan fa kani cho kan fa khama chuan arei vak lo kan chol le a kan thing ki tur bulami chu kan chek le tran ta chutia kan han chek le chu ama ang bok chuan thing chunga chuan a phun thum le dut maya a phun ri la chu mihring phun bulbul thom hi ang viau mai le ngala tui han fok ri le kar thin po chu a kha tokin aran ri le thin boka chutia chek reng tanana na chu kan kit thlu thei ta ni kan han kit thlu chu kan thing ki tlori chu arap thlak takani kan ki thluk ma sak zok han tlori kha rap thlak kan ti vi wania anu nung zok phei chu arap thlak takani atlu awri te chu mihring an han out ru aru athom te po hi apol lek maya
atlu fel nu a chuan kan thingki chu kan zuk en fi atangata maktak mai hian kan thingki chu alo korong hau lo maya tuiron chuna tur om kwa tak nial po chu om lova a thil hrezo kapa po chuan amakati ve khop mai kan han bi chian lai vel chuan chu kan thingki le lama tang chon thom chu aron ri chuak le ta thinrim thom ni om tak hian a tre vak maya ama hmu turom si lo hian kan thingki le lam chu a cheloi loi mai kapa chuan engemoni hian kan thingki le ra hian bu hi ane ni lo mo kalte izuk chuk chin te ang atia kan pani chuan kan chuk thlata ni kan chuk lai vel po chuan ala rak chiam maya kan thingki le lam po chu ala cheloi loi mai bok kan thlen thlak ma dewa chuna re da dai maya thing le lam chu kan han bel chiang yela ma se engma thilbu om chi kan hmu der lo maya chhotuma kan in ruah man lai chuan kan chaklama chuan ama luka arakri kan hriatang chia chu aron chuak le ta kapa chuan enge moni don le han ngai ven viau don la chuan ama hmu tur la chu om der lova ho san te anga tia ho tur chon kan in siam ta ni kan in siam zo kan han kal le tur chu kan thlang lama tang chuan lung thil hian ran voma kapa chuan kan thom hriat hian minti boy tum nin ka hria haram huai lampang an ning eyang I ho watiang tin kan ho ta ni kan ho konga po chon thui vak lo chu miran zui nge miran zui ti kan hriat theina po akha tok hian lei thil hian ran vom le thina thui phei zong min zui bik lowa a thom chu a re vele tam yani kapa soyang khan aram huai ni karing viau mai kai chuan khati china khan du tok tam mai la ka thil ton maktak pakhat hi khan soi chun zom le nga lange keima chawa ka tone ron ni lowa ka thian pa ni na kan thil ton ni in ani phei hi chu tunai hian khomulovin om to ni thian in kom ngai tak mai kan nia kan no pan lai chuan ka thian pa hi kan khuwa an la ve lowa tleirol kan ni lai vel ni tan ka hria kan khuwa chuan ran pem lu ta ni kan khuwa hian anin beng bel ve ta kan kum chu aloin rual tok nen kanin bul maya hian an ron sa anon lu tang chuan kanin kom chongal chara chat maya chung khat chu kan kho thenoma mi kan chung te hi thi anoma tlangwal tran tirvel kan ni ve doa kanu le pa te chu an kal veya ka thian pa ro rel anu le pa po chuan an zui ve boka ke ni chuan na tho tura em lo boka thingra sawatlan chu chan kan tum ve thunga tuk thonai khama chuan aratlan sawa chang to chon kanin ak chuak ve ta kan ratlan chan tum hi mong rani in kumdanga po ara hi chuan kan chang ve fo to thina hemi kuma po hian ara ti kan hriat chuan chan kan chak viau maya chutianga chana hun rem chang kan han nei chu kan phur khop mai amun po kan thleng rang viau maya amun kan thlen chuan chana tur te kan siama kan siam zo chuan kan chang ta ngala sawa po chu an tam viau mai sawate phei chu kan per du lo hrim thumi le wahui ti vel chin chau kan pera kan per thak po chu zong nga lem lovin a hloma zon kan tuma choma kan chan chuan chhun chobar te kan tuma kan chobar ma chuan kan per thak ho chu kan zuk zong khoma kan han zong kwal chu kan lo per thanem ve to phian mai chu tianga kan zon kwal lai chuan mong kunga tang chuan ron tla chu anom nge ni ari dup maya kan phuzok thei lei aron thleng ru dup ti lo chu aron tla thom om chu kan hremi asilowa makan ti chuan en fia tumin chu thil lo tla thom dup chu kan pan phei ta thui po kan la phei man lowa aron rile dup maya aron rig na lai ni kan hriata chuan kan tlan phei ta nga la arik na lai zon ni kan hriat po chu kan thleng phei rang viau mai ma se chu tiang thil tla om chu engma kan wa mulowa kan han zon viau po chuan kan mu chuang si lo an tlan suna niang ti don po in an nu ma tak ngel po mu tur chu om ho lowa kan be dong chuan mong bul el zo laya chofak tur chung kan chhota cho kan fak lai chuan kan thlang lama chuan thil han le dup ri chu kan hrele ta ma se cho kan ba lak lo to wang chuan kan zuk ngai ven talem lowa cho kan ei khama chuan aro rela chuan tite izuk en le ngat te ang
engemaw tak chu ni nge ang ati tlata wang chuan thilri lo omna lai zone vel ne kan hriata chuan kan chhuk thla le ta ani kan bi viau chungpo chuan engma chu kan hmu le ta chuang lem hlei lowa sawa chang tu chuan chhawin sawa chu kan chan san ta rei vak lo kan chan le chuan kan hnuai lama chuan thil han ram ri tuar hi kan hre le ta atira chuan kan sawa per hliam ram vel mai ni tura kan ngaya a ram rei tel tela a ram thum tel maya mak kan ti chuan azuk en chian chu kan tuma kan chhuk le tange nge ni lei chu ka thleng trep tia chuan aron rak ta vak maya thing tu luang chunga hian lo om chu ni in ka zuk mu chi achu mak kan ti lutuk chu ro rel anen chuan kan in en tok maya thing tu luang chunga chuan malpui tiat vel ataksa chu rul ni in mulpo anei lova alu chu baklu pian deuh hian a pianga mihring samang chi achi aluwa chu tro ve thung mak kan ti ema wang chuan hlawlama po chuna kal lova sairo kher chuan kan han per pok maya ka per fu chiang viau mai le ngal na tia a tre chiam karin te reng nen ka per fu chi achu ading ot maya tre khat po tre ei lo chuan miron en kalmai ni chu amit meng chu lianin abial thaviau mai le ngala harap lama chuna kal ve lek hial ni chu tianga miron en lai chuan amit tuite chu atla zoi maya perle kan tumna amit tuet la zoi bok nen ka per du talowa chutia ka en reng lai chuan thing tu luang atang chuan chukin lei chu a mui chuna normal mul maya amelam chuan na thel chu avai dar ur mai boka alu ta dai mai ni chu alu na lai chu kan zuk ena kiu thleng vel thil kwa hi lo oma atop mak mai bok si ama la chu mu tur chu om to der lo le ngal akwa hi aron no ni ang tin kan chem chuan thil kwa chu kan han chong yala ma se mak takani atop mak maya akwa om kan han zon ngel po chuan kan mu zo talowa mak ti tak chung chuan kan ho san ta tok maya kapa te an lo hona an bula kan soi chuan an ni chuan chu tianga bo mak thei chu ram huai ni chu an ti taringot mai ni rausang ki mathilton tuna ka thilton kan tarlan ve tur hi kan tleiro lai ka thilton ania a hlawmi tan chuan hla om ve viau theina in chu tianga han hlo em ro ani lo nin ka hria ma se thil thleng danglam takani wangin kan ta lang ve don ani kanu le pa te an ber ve bok nen sum le pai lama kan no har sa bok nen school hi ka chol ma kumsom kan hi hian school chu ka chola kanu le pa te na thona hian ni tin hian ka tel ve thina kapui theina lai ya chuan kapui ve thina chu tianga school te ka chol ma wang chuan ti po kan dit lang wal ma viau maya karol pui te po sumlama har satna wanga school chol ve ta te po anum ve a kanin kom tok chho viau mai bok kho har lu tu lo chuan ka om ve thei pha kumsom panga kan hi hian kan lo nei na hla deuh bok nen kapa hi karia pui ve thina kanuero kanaute anano pang ve bok sia lang chuna fe thina ni tin chuan kanu chu ho ji athunga kapa chuan kan bawa chuan sakhi thang hi min kampuya chu ani inkar thak hian jing kara ka vain thina kar ni kan ria chuan sangal pahni le sakhi pakhat kan ok der mai akar le a chuan riak lut lein tlailama thang en chu katuma kan thena tang chung kapa chu ka bun puya nileng chon hlo chu ka thlowa tlailama chuan kan ma chu alak lo deuh hleka wang chuan kan bang tlai ta deuh hleka thang chu zuk en chu ka du ta thowa kan thang kam na lai ka zuk thlen chuan ni po atla dai to ni khoi ro chu ala eng uo mai thung ti chuan thang chu ka en thlata kanen chhuat thak me chuan khuwa po chu athim deuh chul to mai alo oleng lo wang chuan ka tlai to deuh bok nen cholo chuan ka le chhole ta chutia ka le chhole chu kan thang kam lai hol zone vel ka thlen ma dewa chuan thom han ri deuh khut hi ka hreta kan thang chuan ka chuk thlak chung chuan lo ok nge ni ka ringa ka silai ken chu ka kawa muang chang chuan ka ve chhota aria chuan ate lo viau ni poina hriata ka phoril ro viau mai bok ka ve chhodan dana thom chu an re le data keipo ka ding ta thom bok chu aron chuak le ta ma se alo chuana chu ka thlang lam chu ani le dai to maya
amak ka ti ang reng viau maya ka hriat sul ani chu ringin kan ngai tha chiang le a ka thlang lama chuan thawm chu om tatlat mai le ka hriat ma sakna chu ka hre sul ani ring chuan thlang lama chuan ka tol thla le ta ka tol thla thlang le viau to maya kan thang kam thlang ber atanga a pathum na thleng ka tol thla le to tia po chuan thawm om na lai chu thlen tik reng reng chu ka nei lova a thawm chu ain son thla ve zel ni hian ka hre tatlat mai ramsa emo thil engemaw fing tak an ni ring chuan ka chho san le ta thuipo ka chho ma chuan ka hmalama bok chuan hanrum ri dar dar thawm ka hre le ta kan ngai thlak chian chuan mihring rum ri nge chu niin ka hria kapa hian min ngai tuanga aron kal venga acha sual palamoni don ni tin man hmo tak chun ka chho le ngala kapa chu ka ko chho ngal bok ma se tu ma chuan min chang reng reng lo maya engma ngai tu lo man hmo tak ka chho lai chuan thawm chu alo re dai to maya kapa chu ka nau thina ma se min chang tur chu om der lova thlam lam pan tum chuan ka kal le ta top mai ni kan lo chu ka chu chho trep tia chuan engemoni hi ka ma tang chuan aron tlan chuak thut maya athim to nen engani chi chu ka hre thelo na in arima chia danem ema chuan sa eitlak chu ni chu ka ring chi alova ka phuzuk maya akal na lam chu han be zokin thlama chuan ka chho san le ta ni thuipo ka kalma chon ka ke a chuan miron manin min pot thale ta hlul maya ka tre chula chu thil chuan min thla le min thla rual chuan kan thlama chon chak tak hian ka tlan chho le ta thlam ka han thlen chon ka pa chu alo om reng maya ka tho huai thei ka thom hriat vel le miron hnuk tu anom tho chu ka hrila ani chuan ram huai ho an ni don chu adu lo zong in thili ti ni lo mo lau mi lo la engtin man tingam bik lawang che hatia keipo chuan ram huai chuan ka ngai ve ta top mai ni palulul ve de mai hi ka nia atuk tuk le chuan jingkara khobarwal vela chuan thangin tur chong ka kal le tangata kan waw mai chu ni bok nen ka thleng tharang le viau mai silai ka put theina om chuna ni bok nen ka phur le viau to maya thang chu kain thale ta char char maya thang panga na chuan sakhi hi lo au alo ok zar maya holama lak chhuwa tin thang chu kain thlak chhun zom le ta kain chhuwa thlak chuna dang chu alo o lem lo wang chuan ka sakhi ola tur chom phur fashan chuan ka chho le ta ngala kan sakhi ona thang ka han mu thei tia chuan ka han hoi chhowa kan sakhi o chu kan chuk thlak lama alo thimu bal kha nia alo dinga milo en reng maya anui deuh ni te chuan ka hria a chemi alo le ngala min mel ran maya amit po chu khap ei lova ka tuma ka tin po chuna che du reng reng lo maya ka silai chun han tinin ka kap ta pok maya tlu chuang lo chuna tin ngai chuna ding reng mai min la en reng tho maya ka silai mu chu ka thun le a ka ve nai chhota chutia ka han tol nai po chuan eng tin ma chun che son ei lo maya silai po chuan ka hol phak to ang tia chumi yang vel ka han thlen chho chon ka silai chuan ka han hol de de a che chuan ka met puak nga lang tiril ru chung chuan ka han hola ka han hol po chuna che ei lo maya kan hol na deuh chuan a tluta top mai ni chu alo thireng to chu ni in ka chuk thlak lama alo mu reng to kha nia chu tianga alo ding khong reng mai ro chu mak ka ti viau maya thang tang chuan phelin thang chu ka kam thale ta chutia ka kam tha chawa chon sakhi chu kaip te puya chuan akin ka chhota ka han kal chi chu ama ka thom hriat chu ka hrelia na tura arum dar dar thom hi ang viau maya ma se ka pain ram huai ni yang lau lo la engtin ma an ti lawang che ati kha ka hria ngai ven du lem lo chon ka chho san ta ni ka chho lai chuan ka bulve luk luka te chuan thom chu aron nei reng maya ka ngai sak du lo lui venga ta lungte chuan ka bul luk lok chu ron vom le thina ka tuar thei tang lova thom ron rik na zona chuan ka silai chu ka met puak dot maya ka tlan chho ta wang mai thlam ka thlen chhowa sakhi kan phor chu mak tak mai hian sakhi chu alo zoi le vet to mai ni chu kapa bula kan sei po chuan chu tingang sakhi chu ala hriat ngai lo thua soi ve to maya ka thang en min ti buai tu bul lai ni te chu aring ve deu anuwa po hian thang chu ken mun le viau na in thil dang lamero ka tong talem lowa
anu kumnga liam le nuat chulai kan thangkam na lai vel chu kan khopa pakhat hi an lawa ne ya an bu chu a thaim em mai le ngal an lo phu lo chuan an thar hnem nge nge ni ma se mak tak main chung ko pa ber chu natlok po nei mi lo hian an bu thar ei man lo chi chuan an bu thar an chum tu ka cha thita top maya kan thangkam ka enina ka thil ton kha min hria chuatir wang mai khang ka thil ton te nen khan inzom na riu an nei hian ka hretlat mai le nga na thil mak ve tak chu ni pulal thana thil ton thil mak ti mai la ka ton masak ber chu kan no pan lai kumsom pani mi vel kan ni lai ka thil ton kha nia hei hi ama saber ni boka kan soi ma saber ange chung khat chu ka thian pa nen kan sawa thangkam hi en kan tuma ka thian pa ni na kam kan nia chumini chon ka thian pa chu nau omanga ya wang chu ron kalve man talowa kan thangkam na chu dai nai mai ni wang chuan keima chuan thangin tu chon ka kalta ni an halo bok nen kan thangkam na po chu ka thleng thuaya thang chu ken pheita aramar pathum le aram parwa pakhat le washit nu kanoka kalom viu mai ti chuan let le pa chuan thang chu ka kam phei le ta zela ka kam phei zel lai chuan ka ma chuan me che pakhat hi lo ding reng maya keimani ai chuan awu deuh hretang ti tur velani ka ming chon mi lo aw na maya ka hringai lo bok nen chutia ka mingron a miron aw chu amak ka ti viu maya ma se ke ve ta thawa khulaya khon theira ka huala miron lo sakte aron tia ke chuan khoyami ngei ni ka ti chuan ani chuan in khuwa kan ron pe ma tin min chang ve maya ke po chuan chutinga min som tanana na chu theilo pui to chang ka o ve ta ti chuan thanglam pan chuan kanin zui thlata ni kanin zui thla chu karinai chuan a thei kung hol na chu kan thleng har ta riau maya kan wa thleng har ve ka ti chuan kan thleng trep to ati ve zel maya kan kalak lo to box si nen ka zui ve ta zela kan kalna chin po chu ka hremu mal to lowa ka let le ngam to box si lowa chu wang chuan ka zui ve ta zel ringot mai ni kan biak le po chu min chang du ta reng lo maya akal zel maya ka zui ve zel top maya tuyom na chu kan thleng thalol mai tuite chu kanina ti chuan abula thutur chu min ron hu ya atiang chuan kom lo ngam to lowa abula chuan ka ba thu ve ta ni abula ka ba thu ta tanga re lo te a chuan ka mu chu aron chuak ta viu maya kalau mu hil ta ni ang chu ka har le chuan kabula chuan kan rol pui ni omalang thu ve reng kha alo nula dai to maya khuwa po chu alo thim lek lek to mai nakina chuan kanom na lai chu ka han en chianga kham chhor do puk pakhata hian kan lo omalo ni chunu omna lam ka hoi phele chu alo om ta reng lo maya ka hlau chu ka trap ta vak ringot ka trap chu klo trap mu hil ta thak maya kamu thila chumin aw thom chum ron ti har ta hlo mai le kan khopa ho chumin lo zong hi lo nia trap deuh tro chung hian ka thei pato paring chuan ka e ve lo lawa van nei thlang deuh mai chuan ka ri po chu an lo hre ve hlo mai kom na kham chhor do ani bok nen miron po mai thei lowa ma se eng tin tin emo chunglama tang chuan hrui nen an ron wai thla min la chho thei ta ni ka thil ton te kan sei chuan anni ho po chuan enge ni soi fak turan hrebik lowa aram huai ni chu an ring de for thung kapa te soidan hi tlem han ta lang vele lokila khatia ka thangin ka ho mai lo wang khan tlayan fe ho chuan kanaw te chu ka omnan lo zo ta anni chuan ni lenga min hmu lo thun lo hril bok nen min lo ngai tua viau lo ni oma thenrual tha te so min lo zong chu lo ni fur khuang anga niya ka kalna hnu chu muin ka hnu chu an ron chui lo niya ma sen soidan chuan ka kalpui nu hnu chu alang ve lo waniang mi pakhat hnu chu an hmu thuan soya min hroi tu khan le lo ra ve lo nge mani don ni amak ka ti khop mai ti chuan hun te liam zela tlangwal te kan han ni chhobe hnuwa chuan ti po kan ti huai ve viu to kan no pan laya ka thang kam pui ka thian pa nen bok chuan thang tung zongin aram lama chuan kan thei chuaka aram lai tui kan ti mai kormong lama chuan thang tung chu atam thei viu maya chu hmuna chuan kaltumin kan chuaka ni amun kan zuk thlen chuan lo tam hle maya
alian zual dewero amania anlak na ti hria tak hian lak na nu chu ala thar viau maya ala ang alian lian chu kan han la kan lak mol lai chon lung hi aron lum thari rum maya ka hlau chu kan him theina tur lai chu chuan thing lian de phena chuan kan birwa ma se lung chuan ron thing tik reng chu nei lowa kan han bi chian dak po chuan engma lungron lum om chu kan mu box si lowa kan chakami chuan alo dang khoma kan ngaya lunglum thom te hare ta ka chon thang tung chu kan lak chun zom le ta kanip te pui khat ve kan lak nuwa chuan kan du to ka cho kan bara cho bar zolama ho chu kan tum ta ni cho te kan bar zo chon rei vak lo chu kan thu chol wanga in lampan chuan kan ho ta kan chhona lam turani tho bok nen lungron lum ron thleng ta si lo po chu en chian chho pa kan tuma lungron lum na lai om kan han thlen chho po chuan engnu ma tharlam kan han mulowa alum thom le arik dan ngai tu kha chuan nu ma hi nei ser sur om takhi niya chutia muang changa kalpa nu ma kan bi cholai chuan kan hnung lama chuan han khori khar thom kan hrileta khori lo chuan lampang kan zu khoi tha chu pitar zang kul din ten mai chuan na ve to tak mai hi kan zuk muta ni chu ka thian anen chuan kan phudun na sa hle maya ke chuan kapi henglai engei ti ka zuk ti chuan chu pitar te chuan milo en kalmaya min chang lem lo chuan anui ta war mai anui top mai thailo le ngala aza ve nga niang wele khata chuan aron nui top deuh thut maya chumirwal chuan thingkung chon puar tiat vel ading ona chuan awak lon ta zut mai ni chu ka thian pa chuan mi hring ani lo ti le tlan chu ruala ke po chuan nuwa chuan ka ve ngala chu pitar la chu anui ri wara atar ngai tua chuan anui ring thei viau mai le ngan kan tlan zel nuwa chuan nui thom po chu kan hret lowa kan han chol chu hlawlama po chuan kal thei lowa kan thian dun chuan kan nui vak ringot mai ni kha pitar kan mu kha ram huai ni thei mai angem le piro wi tha he chanchin hi thil soinu mani lo viau na in ton hriat dik tak ani ve wangin handalan ve hrim ka cha ka chung ko mu mal lo tak ani bok nen han soilan ram chang no te po om ve nu alani kanu hian min thi san nuwa ka pa hian nu pui dang nei le a chu po chomin boral san le to kanu ron thla ka mu dan chanchin ni hi karon soi ve don ani ambula bala tangin soila afia de ome kanu le pa hi anin nei rei lo viau maya fa po keima chau min nei ya kanu chomin boral sana kapa chuan kanu boral nu kum nga na chuan kan kho thenom nu la ngai zonga anin ngai zong ti atlang thana tanga rei lo te a chuan anin nei ta ti chuan kanu ron chomin en kola kumsari kani hian kan khomi tlom ngai te chuan kapa chu a hrise lo wangin kan chena in tur chu thatakin min saksaka an samai mai thei to don si lo tin a hun la ya ngau chuan a tha thayang ber chu ani ve ome kar khat ngot chu an sa ti chuan in thara chuan kanin vom lut ve le ta ni kanu chuan lo te nei ve in a thayang tok chuan ma chu alana sa ve viau maya kapa ero a hri te se lo wangin in lama chuan a om chot maya kapa chu a hri se lo tel tela kumni nu vela chuan kapa po chuan in boral san ve le ta ni kanu hren nen chuan kanoma kanu hron le kapa hian fan nei lo wangin kanu hron chuan min en kola duat po min duat viau mai ka chung ten min la kan tumpon ka fania ken kol thelo mati ve mai zela atai ma bok nen ka phak to ka kan phak to ka kanin to del ve viau maya kumsom kani chuan kan har sa ve bok nen sikul lampo chu ka chhun zom talowa kanu na thona te chuan ka kal ve thina sikul kaya chuan nuam kalo ti jok boka ni tin hian kanu chu ka zui ve nak zela chu tianga inzui na sa chu kani boka ngai po kanin ngai viau mai min ngai tu viau maya keima chi afa nei anga chuan ai ngai ve ni don ni mo zana ka thian kom kaleng rei deuh ta hi miron zong man ji azela pasal dang han le po chu tum chuang lowa chu tianga hlim ta kanum lai chuan kanu chu nu hrisel takani thin ve nen adam lo ve ta thut mai le
kanu dik tak unau nu hi kan khuwa chon om ve a ani chuan miron enkol sak tup maya in leng neu neu po chu kan nei ve reng zel bok chutia kanu dam lo chu niam lama pan zela kar thum lai mai dam lo ta ga chuan taksa chuan tin lovin min boral san ta ni min han boral san chu ka khuwa harin kanu chu zui ve ka chak rum rum chang po ka nga viau maya kanu boral lai hian kumsom pali lai chu kani ve to ome kho harin riak te an han trin ta ka chuan kanu unau nu chuan anin lama chamin la pheita kanin chu luatu omlo chuan ding ve ta bal mai le ka kholai lengin ka han mu te hian mu hreom ka ti thei viau maya ka mu hre wanga ka hel chang po om thina kumte vele chuan kanin ka mu po chuan ngaya ka nei ve thei ta deuh chutianga luatu omlo in han ding reng chu naupang ho chuan thom kan hre thin tin an hlau viau thina kan la naupang ve bok nen chutianga han fiatumna rin ruero ka pu bik chuang lova an soi thomero thian kom ve reng chuan ka hre ve zau zau mai thung kumsom pasari vel kani chon naupang lam dewina kanina chuan thom an hriat thu an na soi fo wang le kanin chu an tri tlata wang chuan fiatuna ril ru chu ka pu ve a an han soi chang ti hian karil ru chu ana ve viau mai thina kanu te te nu pabula chuan kanina chuan ria fia ka du thu te chu ka hril ta tok maya anni po chu mi lo rem ti saka kanu te pasal chuan inu lo nia I mu thei hlawani chuan thlamuang taka chol to torin hrilla ngai tuaminu ini lo thu te hi hril don nia ti min cha chutianga titura in ruam man chuan chumi zana chuan kum tam tak lo ria chua san to kanina nge chun karyak vele ta kanin chuan saklai khan an lo uluk boka ana thaviau maya lualawani ti po chu a hriat vak lova azan khatna chu zandar ko bor vela chun kamuta engemaw hriat kain be sei wang ni mo kamu hil thei mai lo le ngala ma se chutianga mureng ta chu zanreya chuan kamu hil ve tamaya chumi zana chuan thom chu aron chuak lova zinga ka thoti bak chu voi khat ma ka har lova makve de chu ka chapal chu kongkabula chuan alwin da son dai mai ni chu kamudona khan khumbula khan ka dangi khan kain hrasia keima zo chu diklaba in chantirin zana kamut le dona chuan ka chapal ka dana chu ka chin chia nileng chuan ka chapal ringu chuan karil ru chu alwani ber mai zan lo thlen le chuan engi mo tak mu in be sein ma taka kanina chuan hongin kamuta karil ru chuan mak tak mai hian munge dona in hriat na ka nei tat mai le ngala kan tual hi kongan mai ania mi vei wak thom po achuak ve reng bok zana rei deuta ka chuan mi han vei wak po chu an kha ta phar maya chutia mi kal thom te are ta wi wa chuan kan rap chung chu are ta rak maya kongka ka kalve ka wang chu mi dang chu an ni karing lo ngal sazu emo thom nei thin an ni nge chu karinga ka beng chu ka chikar maya rap chung han rik dana chuan sazu thom mai mai ni lo ti po chu hriat theya thing rap chunga hak tapala thari te chu ang ka ti viau maya ka tha de chu a khor deuh dar dar mai ma se hriat ngei ka du wang chon fin fia chu ka tum ru ve hle thungani kan ngai thak chian chuan mei chem chu tum ni hian ka hretat lat maya me chem ri ka hriat ve le ka tho chu nga lang tin ka thom hriat chu ka ngai tharana nakina chuan chem thei hian mei chu a chem ri ta wang wang mai le table khumin kara hian da pin kan pin dang ve a duang tak chuan hmutlang thei bik lova taplam kan hoila chuan mailing omang chu ka hmuder box lova tho chuangi chu ngai hriain ka tho chuak ta tham thama ka thom chu a hre bik lo ni mo ala chem ri wang wang mai pindan kongka tang ka bi dek dek chuan kanu nge mai kha ka hmuta ni chu ka hmu chi kha ka bing maya rei wak lo karil ru phim chu ka hlawani ma se ka har chuak le zok maya ka vain chiang le kanu chuan tapa mailing om ho lo chu lo chemin a thom hnu em mai kan phum tel chu lo ha pen chua pa chuan kanu ka vati top maya ani po kalama chan ran hoin minen ve reng mai kanu shon nurowi nge mai chu lo ni andam lai melang chi chi khan ka hmuwa kaninen de orenga ke chuan kanu ngai tu ka ngai lovania ka thania thamuang takin chol toro kan tingota
trong po chu atum lova min ena ahlim mel viau mai kanu tei pasalin khoitum mi asu abo ma yanga ti kha shereng lowilang chuan vaku thlop mai chu ka cha kani miron ngai tu asu tlangwal kani ve to lom ka ti le chuan kong kalama chuna pheya engtik lai nge kong ka chu aloin hon man ni ka shelo kong ka chu aloin hong sa vek maya achua ka aron hoile ta ahlim mel viau mai kong omna lama chuna chawa ke po chun ka thlir zui ver nga kanu chu kan hlatial tiala aral tiala ke en ring la chuna bo ta ni atoi zon soi tamai la chuta tang chuan kanu thom chu ka hrengai talowa kumsom ni ka ni hian kanu teite ina tang hian nu pui ka neya ka ina nge chuan in rang chu ka chang ve ta tuna hi chuan hei in te po kan sa tha ve to a fa pali lai nei in amun hi kan na chua san bik lo chu ni hi